By Vekule can movie recap tour here, Matriarch the movie any a story can so main subscribe, like, comment the card, Milo Pecho Donia. Film Bultana, Chuan no pa, Quimune Moa, Kaltuman Lolanga. Anupui Rai Puar make to Rachel ni in Apasal to Metane. Anzin Kong to no Melvia Wallan line, and Maloka Kong to Karaniti and Bamua. Met Chuan to Kong Hel na lam panin malaman pantazela. Mase a motor kalaya Chuan Riro Pilau Lea, Kong light the think low to Suta Burmaya, and car to Atsefika, Kopondam Noituma na Chuan and Tang Tani. Met Chuan and motor Noxon Tato to Biakpo and Tum Chuan, a phone Chuan signal in Mamuloti Ashitwaka. Vani Kaktakin Met Chuan and Nachanga Melson Vevel Chawa Chuan. Farm pakata mutala umaya Chumun lam chon pantangala ankal konga chuan signboard pakata thuin ziak chu muin chulai mun chu kal phalo ni thole mimal ramani tholo in ziaka mase du thlan tur dangan nei lo wang chuan chulai mun chu an panta thawa chulai mun an wathlen chuan kara chuang mi pakhat thian ron panin chulai mun chu chwa san wat turin aron shila met chuan Rachel nena Athil ton ti chu alo shila mase nga ma ngai lo chuan aram chu chwa san wat turin alo ti a Mase Rachel chu nau pai lai ni ti asia nole no te chu mi pa ni ti asia chuan boile khata ron dang lam ngalin an chunga chuan aron thale ta thuta hepa minge Bobby ani a anupui Agnes in hena chuan plotun nei ti ashil ngala atir chuan Agnes chuan alo chon thavak lawa mase Bobby an Rachel chuan no te mi pa pai mek thu an chil chuan Agnes chuan limle phur takin Bobby chu ron shrai ho turin ti ngala metle Rachel chuan Bobby bula chuan a cell phone man ho sakan du thole ani chuti boyan do lo thuan shila mase Bobby chuan anina roi ho chu tum tlatin thiklein telephone line ati chha thole asiam thatu turan nga mek tho shila chutiang ani ta ka chuan Bobby somna chu pomin ain lam chun panta a ankal konga chuan Rachel chuan me cheno pang kordum halo en ring tu chu mu a Bobby inan thlen chuan Agnes le afa te pani chuan an lo chona Anfa te chu Likle David anni Agnes chuan afa te chu anmi khwalte bekin saktura shilin anni chun ja an tur pindan tura chuan roi tangala phone man chu an be seilaya zanria na turan han mumai chu an nimin an oi theilo ya zokani an thu soi zong zong chu ponlama Agnes chuan alo shevekani ti an she hau lo mai maseri chili chuan amalo ka me chino panga mu kha an mu non le chuan makati le a Metabulan soi chuan meta chuan tuma alom huve silo metle Rachel chu Agnes te chung ko bula chuan zanja ei tura soman ni a zanja ani lai chuan Rachel chuan a me cheno pang mu kha thala ka amuta a chu me cheno pang chu tunge ni ti an zo chuan Agnes chuan an fano pang bernin a ming chu fate ani a mase fate chuan an zinga chu hlui ron kil ve theilo thoshila a soizel dan chuan fate chu an falak ni in David le liuk te po chu an falak thon ni thote soin fanaumal somna an chan no thote soya pathianin ama le an chung ko tan thil thazok abwa sai ni na soya Bobby an afapa te avin tak thuta chuan makti takin an oma zanjan ki zo chuan metle Rachel chuan an rum lam panin Rachel chuan Agnes te chung kwa chu rin hel ruk na riawane ya a chanber po fe ti chu an bula mo velo wangle an chung ko mi zedang lam tak wang te chu ni Rachel chuan metabula chuan jing khwa war vele a chuin chu chwa sana du thoshila chuti lai tak chuan tu moin pon lama an thu sei chu lo ngai thati an chhuaka mase metan pon laman in chuan tuma mu turan lo om chuang lo met chuan Rachel chu a chauti shain amutir ta a atuk zinga chuan Rachel chu trapri chuan ti harin anin le chuan meta chu mu tura lo om to lawa fate chu anu le pa te ruang chunga traplai mu a Fei chuan Rachel chu ron panin aming aron chila alan dan chuan amu manglama thil thleng vek alo ni Rachel ron harno chuan me cheno pangming chu Ellie Adams ni in metabula chuan Fei chu Ellie Adams an chung ko abawani thole an chanchin point thlatam tak chung chanchin thar alwa thu chu shila Rachel chuan Agnes te chung kwa chu thil thlenga chuan amo phurtu an nerin thu soin Rachel chuan chulai mun omrei chu du lovin meta chu chulai mun chwa san ngala du thu chu shila
chuti chuan muang chang in stepa chuan an chuka ma se an kongka chu lo in kal khat mai met chuan chabi boma chabi chu la a ma se chhuata thlopal ta an hunga chuan Bobby chu ron lang ngalin met chuan Rachel in en chuan an jin kong chu kya zo chun zom mai an du tho lo shila ma se Bobby chu din ngai ringa dingin engma soilo chutia in an chwa san don lai tak chuan Luke le David chu pona lo dingin man ruwa nen an lo chang alo ni David chuan mit chu wain Bobby pon Rachel chu aron ve boka an pani chuan ni khoshelovin anom ta ni chumi nu chuan Rachel chu akuta kolbun chungin aron hara khonge meta te zo chuan ekne si chuan meta chu mun nuam zo ka to thuwa lo shila chuti lai chuan Luke le David chuan meta phumna tur len lai meka meta thomno zongzong te chu hi sakin aki korte te nen lam an hi sak feka Lukan meta ni khoshi roi roi tha tum lai mek chuan David chuan met chu anung chunga phum mai thazo ka sha tholo sei ve boka Luke chuan meta phumna tur kwanga lai tar thelo pa chuan aron har huna amamo orin tho fiam thuina soya lelama Rachel chu naw ve me kin lo oma ekne si chuan lo pui boka ri lo tin huwa chuan note chu ron piangin note chu mi pani lovin me chha zo ka lo ni ekne si chuan pona pum chuakin Rachel chaw ta ka chu kal sana ekne si chuak ta mo ti chuan Rachel chuan akut phwarna chu phel tu mina beya akut chu la chuak thei ta hlau mai anuwa cross in tar chu la in ekne sin aron biak le chuan pa ngai tikin lo oma Rachel thinrim lutuk chuan ekne si chu wa ma se an vai an ron lan ta ka chuan ti the nei ta lo Rachel chu kutle ke a chuan hruin an tron le ta a chuti lai tak chuan ekne si chuan feiti nu le pa te chu pathian ming chala a tha tho soita a falak te chu setana laka tanga a chan chwa tho soya Rachel le nu le pa dang te chu ramhwai swalin alu chil vek tho shila aka no sakin pona anbung roda khom nei na chuan an da ta a Rachel nu te tui chu ekne si chuan ti lui nei na sor saka chuti lai chuan meta chu ron harin laiter chuan omna chu an ti enga met chuan khonge om ti shelawa aum na mun sha tumin abul vel chuan en kwala kwang sir kaulai chu mu in ponlama chir oma tang chuan meta chuan kwang chunga anung chunga phuma ni ti ain she chuaka kwang sir chu thei top chua ti chha tumin an beya atopa chuan thomno engma in bel lo chuan a chuak thei ta shama met chuwa kwalin chanpui tu azong ta roya bandwai thak takin tuma mu tu reng anom lo khoi mun ange om ti po ain shelawani rilo te nuwa chuan tui kho thla mu in ta chuan intifaya thomno te charin atak sakhu na na manga lelama Rachel chu an phwarna laka tal chwa tumin theito palo chwa ve mek buka ma se atumna chu engma lo mai ani rei tak ha taka be nu chuan alo mu hil ta a toemo eile in turkingin aron langa anin chuan feiti Ellie Adams kan ti jok don nge ama alo mu to chu lo ni Rachel chuan Ellie chu an phwarna laka tal chwa thena to zon pui turin alo nge na ma se Ellie chuan akal san le ngal ta deya lelama me te chuan kongpui zon mu tumin theito palo chwa atopa chuan mi pani camping lo nei awa mu a me chuan chanpui tura ngenin Rachel ne nan thil ton zongjong chu shila ma se me te in thuam dan ten han en chuan me te chu zurui angai to na cheng mai mai anga an lo nga ya me te thu sei chun lo oi sak lo wang chuan anin swal pha ta a me te chuan an thom no te lak sakin akal san ne ta zoka me te chuan kongpui lam omna zotin an phwarna phel nan chem te pe a chuti lai chuan Luke le David chuan ekne si Rachel no te pindana a om chu an mu a ekne si chuan no te mi pa be sei ti an sha a chumi to chuan Rachel chu mutpuya no te mi pa nei tira pathian rem ruat thendik tir an be sei thon bashila ani chuan thinrim takin an ni chu alo not chhuaka Luke le David chu tiang thil la tingai lo chuan Rachel chu omna chuan an va panta a metan chulai ina wathin le chuan Ellie chuan Rachel omna chu meta lo shil ngala chuti lai chuan Luke le David chuan Rachel chu an du dana omti ran lo tum ve meka wani thak takin meta chu wathengin an pani chuan na takin pipe chuan a vota a Rachel chuan meta ladam ti mu chuan a lom hle a an fa chu piang to in me chani tho lo shila meta po chu lom ve hle a pipe ken chuan Rachel phwarna chu ti chia a ekne si chuan meta pipe wakri chu lo shia in Bobia enfia tumina ron kal ngala Ellie chuan ekne siri rulak pen tumin thil alo tike a Rachel le met anom na chwa sanan tum lai chuan Bobian silai kingin alo chang reng ti anwa mu a
met chuan Rachel chu kwa vatin ama chu silaya kap tur chuan a in peta a Bobby chuan Rachel chu asilai koma chuin ni khoshelovina ompha a chumi nu chuan Rachel chu omna ngaya phuarin alo omle to a Rachel ni khwan shat nu chuan Eli a phuar na laka tal chwa tu mek chawa mu a Eli po ama ang thawa phuar ani ti ashita a ina chuan Agnes chuan Luke le David chu alo cheya Agnes chuan an panhi chuan ladama angai ani Bobby chuan Luke le David chu kaltir mai to turina chila ti chuan Luke le David chu thingkung hmaya chuan an phum ta ni chulai muna chuan cross siam thlan pathum oma rei takan tra anu chuan Bobby chuan Agnes chu ho turina ngena ma se Agnes chu alakal thei mai lo Bobby chu homa sa turina shila chuti lai tak chuan Eli le Rachel chuan an chenin thlunna brick chuti thlonin an ngong le kuta thlunna chu an ti chata Bobby le Agnes te ina chuan ano te la turin an kalta a an pindan an vathlen chuan Rachel chuan no te mu chu lom hi a relo te nuwa chuan Bobby chu aron ho tangala Rachel le Eli chuan du thlan tu dang an nei to lo thomnu dana chuan an biruta a Bobby an no te din mun anen fil nu chuan room chu chwa sanin nute tui sorna la in Rachel an da na lama pan ngala chulai avathlen chuan Rachel omlo te wa mu a rang taka silai chula in anin lam chu pan le tangala mase tun trum chu Rachel chuan bi ruk renga tum talo no te chu ama nge in nute pek phal sak turin ngena Bobby chuan angin na chu pom saka mase Rachel chuan puan chi alo pom chu ni in rang takin Bobby chu chemte in avitta a Rachel chuan Bobby phone chu lak sakin police abetangala mase chuti lai tak chuan Agnes chu aron langve chi a Rachel te omna in cha bi le in khai reng mu chuan rin hnet na nei tangala ti chuan silai chu la in pona chuan Rachel chu alo chang ta a rilotin huwa chuan tractor chuan a in khal chhuaka Rachel le Eli po chuan Bobby silai kingin in chwa san an lo tum ve meka motor lam chun pana ma se cha bian mu zo ta tlatlo Agnes chuan lalo te tringin anom dan lo en thlare ngalo ni Agnes chuan Rachel te omna lam chu panin Rachel chu asilai ne na kar tanga chuak turle Eli le no te chu kalsan turin ti a ti chuan Rachel le Agnes chu silai anin kap ta buai buai mai le ma se an silai puak tam jok chuan anin chel ve ve a Rachel akele bana hliam tuar chuan Agnes in ano te lak tum chu thei to pina lo danga atopa chuan Rachel chuan Agnes chu alu le ya na sataka to tir hnuwa azal ve ta Rachel le Eli chuan in chu chwa sanin police le ambulance po aron thleng ve tangala police le doctor te chuan an chunga enge thleng ti chu zon tuma ma se Agnes lo ladam ring chuan ambulance nung lama tang chuan Rachel chu ron ka tuma ma se police te chuan lo mu manin Agnes chun ka phum ta ni police te chuan Eli chungchang ama Rachelin alo report to chungchang chun zota chuti lai tak choni Eli chulai muna tanga abo tak dai na chu Rachel chuan chulaina Elia mu thin chu Eli Adams tak tak ni lovin Eli thi to chuan chulai mun na tanga tal chwa tumna atha in alo ompui mai mai ni ti a chuak ta a ama thlan pathum kan mu a thlan pakhat kha Eli Adams si thlan choni aminga Faith Fairbairn ti inzia kha chumin hu chuan Rachel le ano te chu ambulance in damdoin nai bera kalpuin ni ta a film chu atop ta ni